Le vawinia hun tha min siamsaktu Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Ka taksa chak lo khawp mai a, tukin chu ka kawng a nuam lo a, ka tho fuh vak lo a, rei ka sawi lo turah ngai la tha awm e. Mahni khanin upa eng a nen kan tih tih a, Good Friday hi kan han hmang leh dawn chu a nia. Tun hma angin kan urhsun loh bakah kan hlalunglen zawng pawh hi kan thlang ngam tawh lo a, a ka thiam lo tih zawh vek kha ni tawh mai a, chuvang chuanin kan tui eh tur ang pawh hian kan tui hlei thei lo chu nih tak ber hi mawle tih thu te kan han sawi a, vawinia pawh hian hna han thlan ka duh a, marawh chu ka thlang mai lo vang a, nakinah. Kan hun hnuhnungah ka hauh mai a, ka chhan dam tun ka aia thih lo thleng a tih kha kan hauh lawk ni sela. Tichuan, Hnathan aia awmte kha zai turin kan sawm leng a, kan chavain kan lo dinpui dawn nia, an lo sawm nghal mai ang e. Tuna hla sak ngai bawk kha han sa leh sela chang e. Le, kan zavai kan lo dinpui dawn nia. zelna tur hi naupang Sunday School zirtirtuten maw in phur khawp mai a. Le Pathian thu kan lo chhiar ange. Chanchin tha Mathai hi a bung 27 chang 15 atangin Chanchin tha Mathai hi a bung 27 chang 15. Tin, ram awptu inkut ningah chuan mi tam pakhat an duh apiang mipuite chu a chhuahsak thin a. Tin, chu mi lai chuan mi tang hmingthang tak Baraba an tih chu an nei a. Chutichuan an rawn inkhawm chuan Pilatan an hnenah, Tunge chhuahsak cheu la in duh? Baraba nge Isua, Krista an tia chu? a ti a. I singna avangin ani chu an man tir tih a hre si a. Tin, rorelna thut phah chuan a thut laiin a nupuiin Khami, Khami fel tak chungah khan engmah ti suh, vawiinah hian amah avangin mumangah thil tam tak ka tuar a ni, tiin a chah a. Tin, puithiam lalte leh upa ten Baraba dila Isua tiboral turin mipuite chu an thlem a. Ram awpu erawh chuan anni chu. Ram awptu erawh chuan anni ho chu a bia a, anni pahnih chu a tu zawk nge chhuahchak deuh laiin duh a ti leh a. Tin, anni chuan Baraba an ti a. Pilatan an hnenah, Isua, Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le? a ti a. An zaiin ani chu Kraws-ah kheng bet rawh, an ti a. A thu kan chhiar leh kan sawi turte Lalpan kan zain lal min sawmsak rawh se. Lal Isua Krista kan tana a tawrh hun lai kal ren kut an hman lai a ni a. Hetih lai hian Jerusalem hi Rom sorkar awpna hnuaiah an awm a. Ram awptu Pilata an governor pawh hi Kaisari hi a thut hmun dik tak chu a ni. Mahse, Juda ten an khawpui Jerusalem-ah kalhlen kut an hman dawn avangin heti hun lai hian buaina leh harsatna kut laiin harsatna awm theih an hlauhthawn avangin Pilata pawh hi ram awptu ber hi Kaisari atangin Jerusalem-ah he kalhlen kut lai hian Buaina leh harsatna awm ven thawn thilah a kal ve a ni. Tichuan, Jerusalem-ah hian rorelna inchhung nei tho mai a. Hetih lai hian Lal Isua Krista kan tana a tawrh lai hian puithiam lal ber chu Kaiafa a ni a. Tichuan, nizanah khan Gethsemane huanah, Isua hi an man a, Lal Isua thih dan leh a chunga ro an rel dan hi a mak khawp mai a, darkar 10 vel chiah hun a nei a, an man atang hian an khen ve hma zawng hi darkar 10 velin mithiamte chuan an chhut a ni. Chutih lai chuan rorelna hmaah hian vawi a ding hman. Puithiam lal ber Kaiafa Puzawn Anna puithiam lal lo chawlhsan tawh hnenah te an hruai a, tichuan Sanhedrin ho hma te an hruai a ni. Sanhedrin hi mi 70 an nia, puithiam lal ber an chairman in 71 an ni a. Chutiang hmaah chuan Lal Isua kha a zan a zanin an hruai a, Sanhedrin ho hi zanah an thukhawm ngai lo. Mahse, Lal Isua Krista kan tana a tawrh dawn ai chuan zanah an inhmukhawm rum rum a. A tukah Pilata hnenah engtiang nge kan he dama Kraws leh angte nge kan khen leh tir thei ang tih ngaihtuahin an thukhawm chuk chuk mai a ni. Tichuan amah an an dawp vel a. Thiam loh chantir pher khan tum avangin Sanhedrin leh lehkhaziaktute ho hian Lal Isua hi an er em em a, Sadukai ho pawhin an er a ni. Sadukai ho in an erna chhan ber chu Sadukai ho inzirtirnaah chuan mitthi thawh leh nei awm tawh lo tih an inzirtir a, mahse Lal Isua'n a dam laiin Lazara mitthi tawh ni li lai mai thlan awm tawh kha a kaih thaw avangin an thurin phet Chhetu a nih avang khan thawh leh nei awm ngei a ni tih Lal Isua'n a tih chian em avang hian Sadukai ho mitthi thawh leh nei awm tawh lo ni tih zirtirna kengtute hian Lal Isua hi an haw em em mai a, kan thurin a. Ti rinawm lo tu, a tak ngei a Lazara kai tho tu a nih avang khan Sadukai ho pawh hi an haw em em mai ni. Chutiang a nih avang chuan Lal Isua ti tihhlum tur chungchangah hian an inrawm nasa a. Tichuan, Sanhedrin ho hmaah te an an han pe a, Pilata hnenah te an pe a, Pilata hian A sualna a hmu bawk si lo va. Tichuan, Heroda hnenah te an tir a, Heroda'n a sualna a lo hmu bik bawk si lo va. Pilata hnena an pe tir leh chutiang chuan a rorelna a chungah a thleng a thleng ta mai a. Amaherawh chu helaiah hian kan sawi tum taka chu vawinia hian kan thinlungah hian Isua nge Baraba kan thlan zawk tih hi kan thinlungah riak se ka duh a. Lal Isua kan thlan zawk leh zawk lo chu kan chet phung leh kan nih phung a hriat dawn a ni. Tichuan, Juda te hian inkhen leh dan hi an nei miah lo a, Rom erawh chuan an nei a ni. Juda te chu Bible Genesis atanga Mosia leh Guppa te kan han chhiar chuan Pathianin thil tisual te chu Lung a den hlum tur thu a pek thu te kan hmu a ni. Kraws a inkhen behna dan tak hi chu Juda ten an nei miah lo a, mahse an dan ni miah lo Juda te khan enga te nge kraws a khen beh an duhna chhan tak laiah kha kraws hi chu a khen beh hi chu mualpho theih tawpa mualpho na bakah Chuti mai an thi lo a ni. Chumi avang chuan hrehawm tinreng tuara elselna tinreng a tawh tawh hnuah Kraws a khen beh tir ngei kha an duh tlat a Juda te hian. Chumi avang chuan Pilata hnenah hian Kraws a khen bet turin thuneitute pawh hian mipui kha au rual a, Pilata au zama chutiang a ti tur chuan an ti a. Helaiah hian Pilata pawh hian tihsual lian tak mai a lo nei ve tawh a. Judate duh lo zawng tak mai te kha a lo hmang ta a, Temple thawhlawm te kha tui lak nan te a lo hman ching thei tawh vang khan khatianga an beisei leh an duh ang taka Pilatan ro a rel lo chuan mipui te khan Lal hnenah Kaisara hnenah an hek ang a, tichuan a hna tan Governor atang van theih a ni tih a inhriat reng avangin a dik lohna leh a fel lohna zawng zawng kha hre lo mahsela Pilata hian mipuite hlo avangin Kraws a khen ve turin mipuite hnenah a pe a ni. Tun hunah pawh hian Kristian te keini ringtu kohhran ho te pawh hi kan ni chho ta a, khawvel kan dam chhungah hian duhthlan tur kan nei ta a. Lal Isua Krista nge Baraba tih hi kan thlan tur chu a ni ta ni ringtu ten. Sum leh pai avang te chuan Baraba hi kan lo thlang mai ang tih hi a lo awm. Tin, nawmchenna hmeichhiat mipat na kawngah te pawh hian Lal Isua aia Baraba thlan zawk hi thil awl tak a ni. Tunlai khawvelah sualna a lo pung a, ringtute Setana in min bei nasa em em a ni. Mita kan hmuh leh benga kan hriat te hian sualah min hruai luh chang a awm fo thin a. Tichuan, hmeichhe uire pawh hi an tia lo. An tum lawk vang reng ni lovin an va tawn thut atanga Setana thlelna do zawh lo hi a ni tlangpui an ti a ni. Chutiang a nih avang chuan kan inrin reng a ngai. Lal Isua thih dawn zanah hian a zirtirte min venpui ru a tia an mut a chhuak em em mai zirtirte kha an meng thei miah lo a ni. Lal Isua khan darkar khat leh pawh min venpui thei lo maw tia a zirtir te a tih lawm lawm lai khan an mut a chhuak em em a, Lal Isua hi an venpui thei lo. Mahse tunah chuan chawl tawh ro a tih ve leh khan an harh kur lo bawk sia a ni. Chutiang deuh chu kan ni kan inkhawm pawi ti lo, keimah ngei pawh ka ni. Pathian thusawitu kan thiltu ten thu an han sawi a, kan mu thu char char a. Lalpan malsawm rawh se an tih chiah hi kan harh leh kur a. Chutiang deuh chu kan ni. Chuvang chuan tumah indem tur kan awm lo va, a chhan chu khawvelah kan cheng a, Setana lalna ramah kan chen vang a ni. Chutah erawh chuan ringtu ten tih tur pawimawh tak kan nei a. Lal Isua thang thei tura kan rilru kan inbuatsaih kan inven tang tang hi a pawimawh. Chutiang a ni lo chuan thlenna ten min chim reng a, harsatna leh manganna te, damchhung ropuina duhna avang tein kan rilru te hi a hman hlel thin a. Sum thianghlim lo leh kut tling loa sum lak a, kan lo hausak dawn phawt na ni dawn phawt chuan ti a, pawisak miah lohna thinlung tunlai khawvelah a lar em em a ni. Tunlaia kan ram hruaitutena an khel nasat em em chu Lengpui ram hralh chungchang te a ni. An inbei nasa em em mai a, thiam loh an inchantir a, thiam zawk nih an inchuh a, chuti reng reng chuan tunlai khawvelah an awm. Lengpui ram kha cheng sawmnga khalh tur ni se ti luai luai hian kan ram hruaitute an buaipui lovang. Tin, kan advocate, kan ukil ho dan hremi te ho pawh hian hetiang hian an ngaihdan te, a nihphung te an sawi sawi lo vang. Engvang nge kan tih chuan vai belchhe eng emaw zat man a nih avang khan insikna avangin an in er a, an insawi chhia a, an inpuh tawn a ni kan ram hruaitute pawh hi. Chutiang avang chuan Barabba pawh hi misual tualthat a ni. Mahse Lal Isua'n isik avang khan Barabba misual zawk kha mipuite hian thleng bet loa chhuah turin an ngen. Chu chiah chu kan thinlung theuhah hian a awm vek chu chu. Lal Isua thleng bet nge kan hmu a, Barabba chhuah zawk tih laiah khan helai heti hun laia Juda te hi A hun lai ngaihtuah chuan an ngeiawm viau na lo. Mahse, an tawng ang che tun khawvelah pawh hian kan hun tawng zelah hian kan tawng ve tho a ni. Lal Isua hi mithiam ten an chhutnaah chuan an sawi sang ai a hliam ringawt pawh hi sangna chuang a ni em ti a ni. Naupang ten chang an rawn sawiah pawh kan hria. Leng lukhum an tum tir a, luang tiangin an han vuak hnan a ni a, a nat tur dan hi a turu khawp mai. Cross-ah ni rei tak thi loa awm reng tura an ngaih lai kha an sawisakna rei an sawisakna a nasat em bakah Lalpan a lo tiam lawk a nih avang khan a hun takah Lal Isua hi a thi a, an kheng bet a. Chutiang chu a ni. Chuvang chuan Lal Isua tawrhna hi kan tawrhpui ve dawnin keini hian a tawrhna ang hian kan tuar ve thei dawnin tia kan rilru ngaihtuahna te a lamah kan pek a pawimawh tak zet zetin ka hria a. Chuvang chuan kan hun lo kal leh zel turah pawh Juda mipui ten a thisen maw chu kan fate leh kan tute chungah tla rawh se an ti ang khan kan ti ve mai ang tih hi a lo awm. Chuvang chuan Lal Isua Krista kan tana a tawrhna hi tuarpui ila ama tana theihtawp i chhuah u. A thu kan han sawi te Lalpan kan zaiin mal min sawmsak rawh se. Amen.